Le, tun tumah Bible zirna hun, Bible Study Time, kan lo hmang ho leh thei dawn a. Ngaithlatu zawng zawng tein zavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk leh vek cheu a ni. Tun tumah hian ei leh in chungchang leh ringtute nun tih chungchanga zawhna chi hrang hrang awm te kan rawn sawi dawn a, Bible tangin kan rawn chhang dawn a, kan zir ho dawn a ni. Bible chang kan rawn tar chhuah piang te in Bible nen in lo entawn zel ang a. A hmasa berin John-a thawnkhat bung li chang riat kan innghahna tur lo chhiar ila. Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni, tih hi a ni. Kan Pathian hi sakhaw dang Pathian te nena danglam em em na chu hmangaihna a khat Pathian a nihna hi a ni a. Tin, rorel tu dik a nihna hi a ni bawk a. A tira mihring a siam khan Pathianin an chaw tan theirah chi leh mu nei te a pe a. Genesis bung khat chang 24 kan chhiar chuan, Tin Pathian vekin ngai deuh lei chung zawng zawng a thlai chi nei awm tinreng leh thing tinreng thing chi nei rah awmna te chu ka pe cheu a ni, in chaw tan a ni ang, tiin an chaw tan thlai Theirah chi leh mu nei te a pe tih kan hmu a ni. Theirah chi leh mu nei te chauh an ei lai khanin sual a la awm lo bawk a, sual an la tluk hma kha a ni bawk a, natna te pawh, thihna te pawh an la hre lo va, an nun a hriselin an hmel tha em em a, Evi leh Adama te sual an tluk hma khan. Amah erawh chu A tawi zawng kan kal pur pur anga sual an tluk hnu ah khanin thlai hring ei turin Pathianin a pek belh ta a. Hling leh buar te pawh a chhuah sak ang cheu tin lei a thlai chu i ei tawh ang tiin a hrilh ta a ni. Genesis bungthum chang 18 ah. Sual an tluk hnua thlai an ei hnu pawh khan mihring te chu an la hrisel tha em em mai a, kum 160 vel zet mai an la dam thei a. Methusela phei kha chu kum 169 a la dam hial a ni. Chuti khawp chuan thlai hring ringawt an ei lai pawh khanin an la dam rei a, an la hrisel tha a ni tih kan hmu a ni. Noah huna tui a let dawn khan Pathianin Noah kha lawng a tuktir a nih kha. Noah lawngah khan ransa a chi thlahtu tur a luhtir a, sathiang zinga mi tuak sarih, sa ei thiang lo zinga mi sa thianghlim lo sa bawlhhlawh tuak khat zelin a luhtir tih kha kan hmu a. Sathiang tinreng zinga mi a pa leh a kawppui nu nen theuh tuak sarih zelin, Sathiang lo zinga mi a pa leh a kawppui a nu nen theuh tuak khat zelin, chungleng sava zinga mi pawh a nu leh a pa theuh tuak sarih zelin, lei chung zawng zawnga chi thlah tura tih nun turin i hnenah i hruai tur a ni, tiin Pathianin thu a pe a. Genesis bung sarih chang thumah kan hmu a ni. Khawvel tuiletin a tihchhiat vek tak hnuah khan lei chungah hnim leh thlai te ei tur a awm ta lo va. Pathianin sa ei a phalsak ta ni tih kan hmu a ni. Chu pawh chu sa thianghlim chauh kha a phalsak a ni. Sa a nei tak hnu khan mihring damchhung ni kha a lo tawi ta a. Thlai chauh an ei laia kum 900 vel zet dam thei a nih laiin sa an ei hnua mihring dam chhung chu Noa hun lai la la khan kum 120 150 velah kum 560 velah te a tla thla ta duai duai mai a ni. Hun a lo kal zel a mihring chuan sathiang chauh ni lovin an duh duh khan lo ei ta. Lal Davida hun a lo thlen phei kha chuanin mihring dam chhung chaw ruala kha kum 70 kum 80 tih velah a lo tla thla daih tawh mai ni. Chuvang chuan Psalm 90 chang 10 kan chhiar khan kha kha kan hmu a ni. Hei hian sa ei hi a hrisel lem lo a ni tih leh Pathianin a a tir ata mihringte chaw tana a ruahman a ni lo tih kha a chiang hle a. San ei hnu chuan mihring an hrisel lovin nunna a tawi mai bakah mihring ruang am pawh kha a lo te zawk a, an lo tawi zawk a, an nun pawh a rawng zawk a, an lo sual telh telh bawk a ni. Israel te hunah khan Lalpana mite chu an hriselna atan ei thiang leh thiang lo a thliar hran sak leh ta a ni. Clean and unclean a sap tawngin thiang leh thiang lo an hriat hran theihna tur khan a rawn thliar fel sak a. Bible lo chhiar ta ila, tin Lalpan Mosia leh Arona bia, Israel thlah te chu bia ula, lei chunga sa zawng zawng zinga nungcha in ei tur te chu heng hi a ni. Sa zinga tinkak a tinkak chhuak thial ret thial chi tawh phawt chu in ei thei ang a. Amaherawhchu, thial ret thial emaw tinkak chhuak emaw zinga mi heng te hi chu in ei tur a ni lo. Sanghawng sei, thial ret thial mahsela a tin a kak lo vangin in tan a bawlhhlawh a ni. Tin sazupui, thial ret chu a thialna mahse a tin a kak lo vangin in tan a bawlhhlawh a ni. Tin, vawk a tin chu kak a kak chhuak na a, mahse thial ret a thial loh avangin in tan a bawlhhlawh a ni, tiin Leviticus bung 11 chang khat atanga chang sireh khan a lo hrilh a ni. Tuia cheng zawng zawngah heng te hi in ei thei ang. Tui finriat leh lui leh tuia awm pangpar leh phuhlip nei tawh phawt chu in ei thei ang. Tuia cheng zawng zawng te leh tuia nungcha awm zawng zawng zinga tui finriat a mi te, lui a mi te pangpar leh phuhlip nei lo apiang te chu in tan thil tenawm a ni a, an sa in ei tur a ni lo va, an ruang te chu thil tenawmah in neih tur a ni. Tuia mi pangpar leh phuhlip nei lo tawh phawt chu in tan thil tenawm a ni, tiin Leviticus bung 11 chang kua atanga chang 12 ah a lo sawi leh a. Tin, sava zinga mi chu heng hi thil tenawm a inneih tur a ni. Ei loh tur a ni a, thil tenawm an ni mupui te, lungdup te, muarla te, mute te, ngawi hup chi reng reng te, chawak chi reng reng te, sava sang te, vabak te, tuifinriat sava te, mu chi reng reng te, hrangkir te, luidung mu te, chingpirinu te, chhimbuk sial ki nei te, tui valawng te, mulu kawlh te, kanghlai te, dil sava chi reng reng te, chhuang tuar leh bak te, an sa in ei tur ni lova, an ruang pawh in khawih tur ni lova in tan a bawlhhlawh a ni, tiin chang 13 atanga 19 kan hmu a ni. Tin, chang 27 kha kan lo chhiar leh chuanin, Tin, Fulia fa zawng zawng zinga ke bawr a kal apiang chu in tan thil bawlhhlawh a ni a. Tin, leia bawh bawk vak chi zinga in tana thil bawlhhlawh chu heng hi a ni, Bui te, chaichim te, tangkeu chi reng reng te, chawkke te, tangkawng te, laitel te, kawl chawr te, laiking te, heng hi a bawh bawk vak chi zawng zawng zinga in tana thil bawlhhlawh te chu an ni. Tiin Leviticus bung 11 chang 29 atanga 31 ah kan hmu a. A tleng a tleng chi leh ke palia kal chi emaw, ke tam tak nei chi emaw, lei chunga bawh bawk vak chi reng reng chu in ei tur a ni lo. Thil tenawm an ni si a, a bawh bawk vak chi reng rengin in inti tenawm tur a ni lo va. In intih bawlhhlawh phahna turin chung chuan in inti bawlhhlawh tur a ni lo. Kei hi Lalpain Pathian ka ni si a. Chuvangin inti thianghlim ula thianghlimin awm rawh u. Kei ka thianghlim si a, lei chunga cheng a vah a vak a eng ang chi mahin inti bawlhhlawh suh u. Tiin Pathianin ei tur tinreng leh ei loh tur tinreng kha a thliar hran sak vek a ni. Leviticus bung 11 chang 42 atanga li li ah khan chiang takin kan hmu a, ei tur tinreng a pe a, an ei atana thiang chi tinreng a hriattir a, ei loh tur tinreng a hriattir bawk a ni. Ei atana tha lo chi tinreng kha. Marka bung sarih chang 18 19 Bible Study Time hun hmasa zawka kan rawn sawi tawh ang khan Lal Isua'n chu chu ei tur tinreng ei a thiang tihna a ni an tih khan he lai bu Leviticus bung 11 kha a hre chiang em em a ni. Ei tur tinreng kha ei a thiang a, amaherawh chu ei loh tur tinreng kha chu ei a la phal chuang lo a ni. Heng sabawlhhlawh ei loh tura a sawi te hi a mite tan Lalpan ei a phal lo a. Chuti chunga an ei lui a nih chuan Isua a mi thianghlim te lam tura ropui taka mei nen a lo kal hunah vawksa leh thil tenawm leh chei chim sa khatiang ei te milem bia te zawng zawng kha a rualin tih boral an la ni dawn tih a lo hrilh lawk a ni. Chu chi lo chhiar teh ang. Isaia bung 66 chang 15 atanga 17 kha a ni. Ngaite u thin ur chu thinrimna hri thla tur leh a zilhauna chu mei alh te hri thla turin Lalpa chu mei nen a lo kal dawn si a. A tawlai lir te chu thawng lei virang mai a ni ang. Mein a ni Lalpan a ngaihtuah dawn ni. A khan dain a ni mi zawng zawng a ngaihtuah dawn ni. Tichuan Lalpa tih hlum te chu tam tak an ni ang. Huanah te inthawi tuma Inzui dum dum tura intithianghlim leh inthianfai thin te, vawksa leh thil tenawm leh chaichim sa ei te chu an boral tlang ang. Lalpan a ti, Hawrawpuiin biak chhawnan a ti, te in lo ti palh ange aw. Bible-in Pathian Thlarau Thianghlim thawk khumin min hrilh chu mei nen Lal Isua Krista i lo la kal leh dawn. Ropui takin rorel turin lo kal dawn a, chu minia chuan mi suaksual tam tak a tihlum dawn a. Chuta tihlum turte zingah chuan milem bia te, mahni intithianghlim ramhuai bia huanah te inthawi thin te, tin vawksa eia an bela thil tenawm tui hang awm thin te, tin chaichim te leh vawksa leh chaichim sa ei thin leh thil tenawm ei chi reng reng a te kha milem bia te leh amah ring lo tu te nen a rualin a ti boral dawn a ni tih thu min hrilh a ni. Lalpa hi a thinurna mei nena hri thla turin a lo la kal rih lo va, chuvang chuan hei hi kan hma lam huna thil la thleng tur chauh a ni a, thuthlung hlui huna thleng a ni lo. Thuthlung hlui hunah khan heng hi a la thleng chuang lo. Isaiah bung 65 chang 3 atanga chang 7 lo en ang aw. Vawksa ei thin te hi Pathian a ten hle a. Thil tenawm tui hang tiin a sawi a ni. Inchhiar teh ang le. Huanah te inthawi a, leirawh chan chungah te englo rim tui hal a, ka hmai chhan ngei ami ti thin ur thin te, thlan zingah te thu a hmun fian rial te riak thin te, vawksa eia an bel te thil tenawm tui hang awm thin te. Nangmah chauhin ding rawh mi rawn hnaih suh, nang ai chuan ka thianghlim zawk hi ti thin te chu an ni. Chung ho chu ka hnar a mei khuam ni leng a mei nung reng thin chu an ni. Ngai teu ka hma ziakin a awm ka ngawi reng lo vang a, ka thungrul zawk ang a ni. An ang chhungah nangmahni khawlohna leh in pute khawlohna te chu ka thungrul ve ve ang, Lalpan a ti. Pastor Pial biak chhawn a ti ni lovin Lalpan a ti, a zawl nei hmanga a sawi a ni a. Chuvangin Lalpan thil tenawm ei te leh vawksa leh chaichim sa ei te hi a ngawih bo san mai dawn lova, a thungrul ngei ngei dawn a ni tih a lo sawi a ni. Isai bung 65 chang 3 atang chang 7 ah hianin heng hriselna dan leh thianghlimna dan te hi thuthlung thar hunah pawh a pawimawh dan a la pangngai reng a, ei phalna a la awm chuang reng reng lova, A mite an hrisel theihna turin heng sa bawlhhlawh hi ei a phal lo a ni. Kan Pathian chu hmangaihna khat Pathian a nih chu kan hre chiang em aw? Chatuana dang chuang ngai lo hmangaih Pathian a ni tawp mai ni. Mahse Kristian inti tam zawk te hian heng Bible thu te hi kan lo pian thar hian engah mah ngai tawh lo thuthlung lui hun mai mai alawm tiin pawisa lovin kan ei bawrh bawrh zel rih mai chu ni ta a tunlai thleng hianin. Lalpan engtin tak a mite inchhal hi min ngai ang maw? Pathian thu hi a rei tawh em avanga damai chi a ni ve lo a, danglam leh mai chi pawh a ni lo a. Chuvangin Lalpa phal loh thil bawlhhlawh pawh ei bawrh bawrh mai zela hi Pathian hian a la ngai thei lo va ni. An chungah Lalpa a la thin ur zel dawn a ni tih hi kan hriat a tha hle mai a. A thutiam hlen zel fo a chuan mei nen a lo kal nia a hun takah a la rawn ti boral dawn a ni tih kan hria a ni. Amaherawh chu tih a awm ta a, thuthlung thar hunah chuan a thiang vek tawh ni lo mi tih hi mi tam tak zawh dan a ni a, mi tam tak ngaihdan pawh a ni. Khang te chu thuthlung lui hun lai mai mai Israel fate ho tan a tih mai mai nia, keini thuthlung thara ringtu tan a tul tawh lo, engkim ei thiang tawh. Lal Isuan ei tur tinreng ei a thiang a tih kha, ka lutin min ti bawlhhlawh lo va, a chhuak zawkin min ti bawlhhlawh tia lawm, tiin ngaihdan an siam thin a. Kha kha kan Bible study hmasa khan kan sawi fiah tawh a, tun tuma kan Bible study chauh ngaithla a hma mi la ngaithla lo tan chuan Khami kan video hmasa zawk te pawh kha in lo ngaihthlak leh a tha viau in ka ring. Eng pawh ni sela mi tam takin Pathian thu an hriat fuh loh avangin thuthlung tharah chuan thiang tawh bik a ngaihna a awm a ni. Pathian a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh tih a ni tawh a, khang thuthlung hlui hun lai mi vawksa ei loh tih vel mai mai kha chu a ho lutuk tiin nuihza siam nan te an hmang thin a ni. Heng vawksa leh thil ten awm ei loh tur tih hi chu thuthlung lui hun a mite tan chauh a nia, thuthlung thar hun a mite tan a pawi tawh lo tiin an sawi thin a ni. Amaherawh chu Bible-ah thuthlung hlui hun a mite tan chauh a ni a, thuthlung thar mite tan a pawi tawh lo tih thu sawina reng reng hi pakhat mah hmuh tur a awm lo a ni. Chuta an ṭan chhan dik lo tlem tlem a chu han sawi nawn leh ta ila kan Bible study hmasa khan kan sawi tawh tho na chungin Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh a ti tawh alawm. Peteran mumanga inlarna a nei a, Fulia fa leh rannung chutin reng ei thiang lo te a hmu a, van atangin awiin Peter tho rawh tal ei rawh a rawn ti a. Petera chuan Lalpa thiang lo leh bawlhhlawh ka ei ngai lo tiin a lo chhang a. Van atanga aw in Pathian a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh, tiin a rawn chhang a. Kha lai tawngkam atang khan engmah hi thiang lo awm tawh lo, Pathian ti thianghlim vek tawh alawm, an ti thin a ni. Hei hi tanchhanah hmangin engmah thiang lo leh bawlhhlawm tawh lo, tiin chapo tak maiin nuihza siam nan te an lo hmang thin a ni. Vawksa ei duh lo ho te hian lo nuihzat vel a, sa bawlhhlawh ei duh lo te, zu in duh lo te, Mei zu duh lo te, kuhva khawr ei duh lo te, thingpui leh coffee ei a in duh lo te engte pawh kha nuihza siam nan deu sawh takin an lo nuihzat vel a ni. Pathian thui thlarau a nia, thlarau lam thil vek a ni a. Chuan thlarau atang vek lo chuan hriatfiah theih a ni lova. Pathian thu tak hrefiah thiam tur hian thlarau thianghlim tih varna kan ngai a ni. Korinth thawnkhat bung hnih chang sawm pakhatah chu chu kan hmu a. Tin, Pathian thu awmze dik tak hrethiam tur chuan khawimaw lai tlem te ziak pahnih khat lek la chhuak a duh lam hawi a, mahni ngaihdan rem tur zawnga hrilhfiah mai kha him lo a. A bung pum pui khan eng nge tum, a bung hma lamah khan engtin nge lo sawi a, a bung tawp lamah hian engtin nge lo hrilhfiah tih te kha kan chhui zel a ngai a. Tin, heng hian Mi bik chungchang nge, khalai bik a mite tan chauh a pek nge, mi zawng zawng tan tih te pawh kha kan chhui ve zel a ngai a. A historical background an tih ang khan khalai hun a thil thlen dan te, Pathian in a rawn sawi chhan te, tute hnen a pek nge tih te a che pakai a, tin a bung pumpuiin a tum, a context an tih hi kan ngaihtuah fo tur a ni a, Pathian thu kan zir hianin. Petera hnena awiin, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh, tih thu pawh hi Tirhkohte bung sawm thua thil thleng kha a ni a. Khati lai chang te chauh lak kha chuanin Pathian engkim i ti thianghlim vek tawh, sa bawlhhlawh pawm tawh lo, tangkawng sa pawh, rul sa pawh, sakei sa pawh a ei theih vek tih mai awm tak a ni reng a ni. Amaherawhchu. Khami Tirhkohte bung 30 kha kan chhiar chuan a awmzia kha bung 11 thleng a chhiar a ngai a, amah leh amah lo inhrilhfiah vek mai a ni. Tawitein bung hmasa lamah kan sawi tawhna chungin tuna mi lo thlir thar ve chauh te tan a fiah dawn lo vangin kan sawi nawn leh teh ang. Juda te khan Gentile te khan ten em em mai hnam thiang lo hnam bawlhhlawn ngai a, an hnena chaw ei te, inawm pawlh te an duh lo a, an inlehpelh dawn pawhin niin an hlim khan a hliang, ni hlim khan, ni atanga an hlim thla khan a hliang tih hlauhin an inhel thin. Chuti khawp chuan Juda te hian Gentile te kha an ten a chhandamna pawh chang pha ve lo, Pathian a an chhe dawng niin an ngai a ni. Mahse Lal Isua Krista ah chuan Abrahama hnena thutiam ang khan i thla ah khawvela hnam tin an la thaw veng dawn tiin chi tin hnam tin tawng tin tana chanchin tha hril turin Sinai tlangah khan thu thlun pui kha a ni zawk a. Chuvangin Isua Krista ringtu apiang te hi tumah hnam thiang lo hnam bawlhhlawh an lo awm reng reng lo a ni tih entirna turin Petera hnenah khan Lalpan inlarna a pe a. Hemi thawnthu hi tlem kan sawi lawk anga video hmasa lamah lesson hmasa khan kan sawi tawh na chungin sawifiah leh a thain ka ring a. Cornelia hi Rom mi a ni a, Gentile hnam a ni, sipai zahotu, captain, a ni a. Kaisari khua a awm a ni, Gentile khawpuiah khan. Mahse, Lal Isua Krista chanchin, Pathian nung chanchin hi a lo hre ve tlat mai a. Chuvang chuan Pathian hi lo be thin a, lo tawngtai thin a, mite hnenah thil pek te pawh a lo pe ve thin a ni. Tichuan, a tawngtai laiin tum kha chu Beliang mun hun velah zanriah chhum hun hma hretah a fianrial tawngtaina khan a inah vantirh koh a rawn inlar ta. Chu chu Bible chu ka rawn chhiar hman dawn lo a, tirhkoh te bung sawmah khan a awm a, in lo chhiar ve mai ang a. Chu van tirhkoh chuan, Korneli, Korneli, i tawngtaina leh thil pek te Pathian hnenah hriat reng tura thleng chho ta a ni. Tunah hian Joppa khuaah mi tir la, Simon Petera va koh tir rawh. Chumi chuan thu hrilh ang che nang lei chhungte chhan a mi dawn tih kha rawn hriat tir a ni. Cornelia chuan sipai pathum kha Petera ko turin a tir ta chat mai ni. Joppa khua awm kha. Chutia sipai pathum te Petera ko tura Joppa khua pan an kal lai chuan Lalpan Petera kha inlarna lo pe ve leh a ni. Van atangin englo bawm puan lianpui mai uai thla. Fulia fa leh ransa te awmna kha a hmuh tir a ni. Ramsa chi tin reng mai kha. Peter tho rawh tal la ei rawh tiin aw a hre ta. Nimahsela Peter chuan Lalpa ni love thiang lo leh bawlhhlawh engmah reng ka ei ngai love a ti a. Tin aw chuan a vawi hnihna Pathian a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh a ti a. Chutiang hlirin vawi thum a lo awm a. Tin bawm chu vana khai chhovin a awm leh ta nghal a, a ti. Tin, Petera'n mumang anga hmuh chu ngaihna hre lova a mangan laiin, Kornelia mitirte chuan Simona in chu an lo zawt chhuak tawh a, kawngkhar bulah an lo ding a, an au a. Simona, Petera an tia chu chutah chuan a thlen leh thlen loh an zawt a. Tin, Petera chuan mumang anga thu chu ngaihtuah laiin thlarauin a hnenah, Ngai teh, mi pathumin an zawng a che. Chutichuan tho la chhuk la engmah ringhlel lovin anmahni zui rawh, anni chu ka tir an ni e, a ti a. Chutichuan Petera chu chu mite hnenah chuan a chhuk a, an hnenah, In zawna hi ka ni e, enge in rawn kal chhan? an ti ta a ni. Tin, anni chuan Vantirhkoh Thianghlim pakhatin Kornelius sipai zahotu mi fel tak, Pathian ṭih, Juda hnam zawng zawng zinga mi hming ṭha hnenah chuan, I thusawi a hriat nan a inah nangmah ko tur chein a hrilh a ni, an ti a. Chutichuan mite chu a ko lut a riah tir ta. A tukah chuan Petera chu tho va, an hnenah a kal ta a. Joppa khua mi unau tute emaw pawh chu mi paruk lai kha thuhretu hriatpuitu atan khan a hruai ve a ni. Tin a tuk leh Kaisari khua an va lut ta, Kornelia leh a laichin te leh a thian duh ber te Chu in khatah an lo awm khawm a ni. In khatin an lo nghak thap mai Petera khan lo hmuak a ni. Tin, Petera chu luh dawn lai takin Kornelia chuan a lo hmuak a, ke bulah bawk khupin Pathian zbei buk ang mai khan a lo buk a, mahse Petera khan ding rawh, kei pawh mihring ka ni alawm A ti a tichuanin an hnenah thusawi chungin a lut a, mi tam tak awm khawm chu a hmu a. Tin an hnenah, Juda miin hnam dang pawl leh an hnena kal a thian loh zia nangnin in hria a ni. Nimahsela tumah thiang lo leh bawlhhlawh ka tih tur a ni lo tih Pathianin mi hriattir a ni, tiin a sawi ta. Tirhkoh Bung sawm chang 27 ni riatah, Eng sa pawh thiang lo leh bawlhhlawh a awm tawh lo tih min hriattir ti lovin, tumah thiang lo leh bawlhhlawh an awm tawh lo tih Pathianin mi hriattir a ti ta a ni. Tichuan, Petera chuan a sawi a, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Nimahsela hnam tin zingah tu pawh amah ṭia fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin, tiin chang 30 palina a sawi zui ta a. Sa ei chungchang sawina a lo ni reng reng lo tih hi kan hre tur a ni. Tehkhin thu inlarna mai a ni a, eng emaw tehkhin chhuah a duh a, thil hrilhfiah a duh a ni. Inlarnaah chuan sakei bak nei a tih khan sakei bak nei tak tak a ni lo, Babulon a lo ni daih. Daniel a bung seriah khan savawm an tih khan savawm tak tak a ni lo a, Medo-Persia entirna a ni. Chutiang bawk chuan helaia Petera nena inlarna a sa bawlhhlawh chi hrang hrang a rawn entir khan Gentile hnam bawlhhlawh uicho an tih an ten em em hnam te kha rawn entir a. Tin, Petera'n chung thu a sawi lai tak chuan chung thu hretute zawng zawng chungah chuan Thlarau Thianghlim a lo thleng ta a ni. Petera khan Kornelia te inchhungah khan Lal Isua Krista chanchin tha Kraws thuruk puan chhuah hi an puang ta a, a bul atanga indawt zat mai khan chanchin tha chu an puang ta. Chu veleh chuan an lo piang thar a, thu chu an lo ring ta, Thlarau Thianghlim a lo thleng ta. Tichuanin Serhtan ho zinga ringtute Petera rawn zui apiang te chuan Thlarau Thianghlim pek chu Gentile te chungah pawh leih a nih vangin mak an ti hle mai a. Tawng hriat loh te khanin Pathian an fak ta a ni. Tawng thil pek Pentecost ni ang kha a lo thleng ta tlat mai a. Tin, Petera'n, Heng mite keimahni anga Thlarau Thianghlim hmu ve te hi baptisma an chan loh nan min tui hman an khap thei em ni? a ti a. Tichuan Isua Krista hminga baptisma chan tur thu a pe a. Tuman an khap thei ta lo. Chu chu thil awmzia lo ni ta a ni. Hnam dang pawl leh an hnenah kal a thiang lo Juda te ngaihdanah, Gentile te ngaihdanah. Mahse Lal Isua Krista Kraws thihna van lal naung atana Kalvaria chitin tawng tin an dang chuang lo tih hi ni si a. Kha kha Petera te khan an la hrethiam lo a. Gentile te hnenah Kaisari khua khan chanchin hrahril kha a tul lutuk a. Chu chu Petera kha koh a ngai ta a, chu chanchin hrahril turin. Mahse Gentile te zingah a kal duh dawn si lo avangin Juda te ngaihdana kha a la ngai nghet bur si a. Pathian khan a kal duhna turin inlarna a pe ta. Sa bawlhhlawh a hmuh tir a, ei tur angin an an ko vel a, an hriat tir a, ka ei ngai lo e an tih khan Pathian a tih thianghlim tawh chu nang inthiang lo ti suh an ti a. An lo than harh khan a mumanga thil hmuh kha mak a ti em em mai a. Chuti lai tak chuan Kaisari khua atanga Mi pathum te khan Petera awmna in kha an lo thleng tawh a. Thlarau Thianghlim chuan Petera hnenah, Khu mi pathumin an zawng che, ka tir an ni. Engmah ringhlel lovin zui rawh. Tumah hi thiang lo leh bawlhhlawh i ti tur a ni tawh lo, ti ta. A rawn hriat tir tak atang khan Petera kha a var ta hawk mai ni. Eu, ei leh in lam thu maw ka lo ti a, ei leh in lam a lo ni hauh lo. Chanchin hra hrilh lam, hnam bawlhhlawh te an lo awm tawh lo tiin a lo ni reng mai a tih kha hrethiam ta a ni. Le tichuan Jerusalem an lo kir leh ta i ti ang aw, bung 11 a i lo kai ang. Jerusalem an lo thlen leh khan Kaisari khua atang an lo haw leh hnu khan Jerusalem a Juda ho serhtan ho khan Petera khan lo chhuah chhal ta a, thawmthang ri va khan lo hria a. Engtin nge lo en teh ang? Tichuan Petera chu Jerusalem khua lo thlen chho ve leh serhtan ho ten a hnenah, Serhtan loh te inah i lut a an hnenah i ei vei a, an ti a, an kal a. Nimahsela Petera chuan a bul atangin indawt ziahin an hnenah a hrilhfiah a. Zopa khua tawngtaiin ka awm a, tin englo in mi zel a, mumang angin englo bawm puan lian tak ang. A kil lial hin a van ata uai thla ka hmu a, ka kiang ah ngei min rawn hnaih a, tin chu chu ka en reng a ka ngaihtuah a, lei a mi Fulia fa te ramsa te rannung te leh chungleng sava te ka hmu a. Tin aw in Peter, tho rawh tal la ei rawh, mi tiin ka hre bawk a. Nimahsela keiin Lalpa, ni lo ve, thianglo leh bawlhhlawh engmah reng ka ka lut ngai lo ka ti a. Nimahsela van ata aw chuan a vawi hnihna, Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh tiin mi chhangah chutiang hlirin vawi thum a lo awm a, tin engkim chu vanah khai chhovin a awm leh ta a. Tin ngai teh u, mi pathum Kaisari khua ta ka hnen an rawn tir a, kan awmna in kawtah chuan an lo ding reng tawh a, tin thlarauin tumah thlei bik lo anmahni zui turin mi tir a. Heng unau paruk pawh hian min zui ve a, Minah chuan kan lut a tin a ni chuan kan hnenah a ina vantirhkoh ding a hmuh zia leh vantirhkoh chuan a hnenah Zopa khua mi tir la Simona Peter an tih chu han hruai tir rawh a ni chuan thu hrilh ang chia chu mi thuin nang lei chhungte chu chhandam in i awm ang a tih zia pawh min hrilh a. Tin thu ka sawi tirin Thlarau Thianghlim kan chunga lo thlen tir lai ang bawk khan an chungah a lo thleng ta a. Tin Lalpa thu Johanan tuin mi a baptist thin kha, amaherawh chu nangni zawng Thlarau Thianghlimin baptisma in la chang ang a tih zia te kha ka lo hre chhuak leh ta a. Chutichuan Lalpa Isua Krista'n rin ve leh Pathianin thil thlawn pek min pek ang kha an hnen a pek ve hnuin kei tehlul hi Pathian hnial rual em ka nih? a ti a. Chung thu chu an hriatin an ngawi ta a. Petera chhuahchhaltute kha an ngawi ta a. Chuti nih chuan Pathianin Zentalte pawh nung atan sim a phal ta a nih tak chu tiin Pathian an fak ta a, tiin a sawi a ni. Chuti chu vawksa te pawh lo thianghlim tawh a nih tak chu male an ti reng reng lo. Pathian thu hi a context atanga kan zir a ngai kan tih thin kha. A bung pumpui hian eng thu nge sawi, eng nge ni sawi fiah a tum? Sa ei thiang leh thiang lo emaw zirtir a tum? Thuthlung hlui huna vawksa leh sa bawlhhlawh ho kha a lo thiang ta a tihna a ni em? Ni lo ve. Zentail hnam bawlhhlawh ui cho anga an ngaih te kha Krista Isua hnam thianghlim vek an lo ni mitin hi. Tumah bawlhhlawh leh thiang lo kan tih tur a lo ni lo tihna daih a lo ni. Juda unaute hian Petera testimony an hriat khan an lungawi ta a. Chuti chu sa thiang lo te pawh ei a lo thiang ta nih tak chu le an ti lo va. Chuti nih chuan Pathianin Zentail te pawh nung atan sim a phal ta nih tak chu tiin Pathian an fak ta ni a ti zawk a ni. Amen. Kan chiang em? Pathian thu zir hi a va nuam em? A awmze dik tak han hriat chhuah te hi Thlarau Thianghlim zarah a va nuam em ti rawh u. Ei leh in lam thu ni lo va, Zentail hnam bawlhhlawh a an ngaih te kha Isua Krista ring apiang chu Krista hnam thianghlim an lo ni vek a ni tih hi helai hian Lalpa hian a hrilhfiah a ni zawk a ni. Chuvangin Pathianin a tih thianghlim tawh chu nangin thiang lo ti suh a ti hi vawksa leh sa bawlhhlawh te a ti thianghlim tawh e tihna lam a ni lo va, hnam tin chi tin tawng tin hi Isua Krista thisenah Vanlal naung a ṭahna Kalvari-ah tih thianghlim an nia tumah danglam bik kan awm tawh lo ve. Hnam tin hian thianghlim tawh tihna a ni. A fiah em em a ni. Chuvangin Pathian thu hi a nihphung dik tak kan hriat thiam a ṭha a ni tih kha kan hriat a ṭha awm e. Zawhna dang kan lo chhang leng a, kan sawi tawh hnu mah ni se kan zir that leh ngai tlat a, chhan chu midang in lo la ngaithla ve tlat lo mai a. Ei tur tin reng ei a thiang, ka lut in min ti bawlhhlawh lo a tia lawm tih hi eng nge awmzia i han zir tan leh teh ang. Mi tam tak chuan Mathai bung 15, chang 17 atanga 19, ka lut apiang chu puma tla thla dai lenna a pai chuan awm tiin hrilawm ni. Tih thu Isuan a sawi hi chang chawiin eng sa pawh eng pawh duh duh ei a thiang vek tih nan te an lo ngai thin a. Hei pawh hi a bung pumpuiin a sawi tum a chhan leh vang an chhiar chian lo vang a ni a, a context kan tih fo a kha, kha mi bung pumpui khan eng thu nge sawi tum kha an zir lo a ni. A che pakai atangin han zir selang chuan. A awmzia kha an hrethiam mai dawn a ni. Kha kha Marka bung sarih mi nen khan thu thuhmun chiah a ni a. Heti lai thu hi bung pumpui kan han chhiar chuan a lo fiah em em mai a. Farisai ten Lal Isua Krista leh a zirtirte kha chaw eiah an sawm a. Farisai te chu ei leh in a duhtui tak mai thiang lo leh bawlhhlawh ei ngai re reng lo kha an ni a. Tichuan chhang an a chaw an han ei khanin Isua zirtirte khan kut sil lo khan chhang khan lo ei nghal mai a ni. Amaherawh chu Juda te chuan dan khirh tak mai upa thuro chhiah an lo nei a. Dawr hmun an kal ten, bazar an kal ten an lo haw khan an inbual phawt loh chuan emaw an kut ngun tak an sil loh chuan engmah ei a thiang lo a ni. Khatiang khan lo ei ta mai se bawlhhlawh an inngai a, chu bawlhhlawh an inngaih pawh chu heti laia kut bawlhhlawh satliah mai ni lo khan thlarau lam bawlhhlawhna, sakhaw thila bawlhhlawhna khan an ngai a ni. Tichuan Isua hnenah an rawn hek ta a, Engati ngei zirtir ten upa thuro chhiah chu an bawhchhiat thin, chhang an eiin an kut an sil ngai si lova, tiin Isua hnenah an rawn hek ta. Lal Isua khan anni kha a lo chhan kan ti ang chu. Isua chuan, Nangni pawhin engati ngei in thuro chhia vanga Pathian thu pek in bawhchhiat ni? tiin a lo chhang let a. Tah khan ka a lut chu mihring ti bawlhhlawh tu ni lova, ka a chhuak chu chu ngei chu mihring ti bawlhhlawh tu ni zawk e, tiin a sawi zui ta a ni. He lai thu lo chhuahna chhan hi vawksa ei leh ei loh chungchang a ni lova, kut sil leh sil loh chungchang inhnialna a ni zawk a ni tih kha kan hriat a ngai a. Ka a chhuak a tih kha eng nge ni kan en a ngai a ni. Tin, Petera chuan a hnenah, Tehkhin thu kha min hrilhfiah ta che, tiin a chhang a. Tin, ani chuan, Tun thlengin nangni pawh hriatna nei lovin in la awm cheu maw? Ka lut apiang chu puma tla thla a, dailenna a paih chuan a awm tiin hre lawm ni? Ka a chhuak te erawh chu thinlungah a lo chhuak a ni. Chu ngei chuan mihring ti bawlhhlawh thin a ni. Thinlungah hian ngaihtuahna sual te, tualthahna te, uirehna te, inngaihna te, rukrukna te, hekna te, sawichhiatna te a lo chhuak si thin a. Chung chu mihring ti bawlhhlawh tu a ni, kut sil loa chaw ei erawh chuan mi a ti bawlhhlawh lo ve, a ti a, ti a ni. Chiang em? He an thubuaia hi vawksa ei leh ei loh lam thu kha a ni lova, kut sil loa chaw ei leh chaw ei loh thu kha a lo ni ta zawk a nih chu. Ei thiang lo, sa bawlhhlawh ka a lutin min ti bawlhhlawh lo, Zu kan in kan ka a lutin min ti bawlhhlawh lo tih kha a kawk lo. Farisai chaw ei thin chhang thianghlim vek, chaw thianghlim vek, kut sil lova an va ei khan thlarau lam nuna anmahni kha sakhuana thilah a ti bawlhhlawh dawnin an ring a ni. Mahse kha kut si lo a an ei mai, ei thiang, chaw thianghlim, chhang thianghlim, an ka a lut khan a ti bawlhhlawh dawn lo, mihring kha. An pum a tla thlang a, dailenna chhuak leh mai ang. Kut sil lo a ei vang mai mai khan thlarau lamah bawlhhlawh an awm lo e, a ti na a ni. Farisai leh Juda ho zawng zawng chuan upa thuro chhiah chu an pawm tlat avangin an kut ngun taka an sil loh chuan an ei ngai si lo va, Tin, dawr hmun atanga an hawn pawhin a inbual loh chuan an ei ngai lo. Chutichuan Farisaite leh lehkha ziaktute chuan, Engati ngei zirtirten upa thuro chhiah ang zela awm lova kut bawlhhlawh a chhang an ei thin ni? tiin an zawt a ni. Marka bung sarih ah changthum atang changa kan hmu a ni. Eng pawh pawn lama ta mihring kaw chhunga lut apiang a thinlung chhunga lut lovin a pum chhunga lut a dailenna chhuah zawk avangin amah chu a ti bawlhhlawh thei lo tiin hrelawm ni a ti a. Chu chu ei tur tinreng ei a thiang tihna a ni tiin bracket in a kual khung ta a. Hetianga Bible a bracket a kual khung bik a lo awm hian thu pawimawh sawi chian ngai bik sawina a ni a. A awmzia chu ei tura Pathianin ei tur tinrenga a lo buatsaih tawh zawng zawng kha chu ei a thiang a, kut sil kher lo pawhin. Amaherawh chu Bible-a ei loh tur tinreng a lo sawi kha chu a thiang chuang lo a, ei tur tinreng zingah a la telh chuang lo a ni tih hi kan hrethiam tur a ni. Chuvangin Juda pa rilruah chuan ei tur tinreng ei a thiang tih hi hrilhfiah leh chuan an ngai lo. Vawksa kha an thinlungah a lut ve phak lo. Rul sa te, tangkeu sa te, ui sa te, zawhte sa te, sakawr sa te Juda pa thinlungah a lut ve lo. An hre nghal vek. Ei tur tinreng zingah a tel lo tih kha an hria a ni. A chhan chu Leviticus-ah khan ei tur tinreng leh ei loh tur tinreng a lo hrilhfiah tawh a ni. Chuvangin Lal Isua'n ei tur tinreng ei a thiang a tih khan Bible-a ei loh tur tinreng a zirtir sabawlh ho kha a huam tel lo tih kan hre tur a ni. Mihring kawchhunga ta lo chhuak chuan chu ngei chuan mihring a ti bawlhhlawh thin a ni. Kawchhunga mihring thinlung atang te chuan ngaihtuahna sual te a lo chhuak si thin. Inngaihna te, rukruhna te, tualthan te, uirehna te, awhna te, sualna te, bumna te, hurna te, isingna te, sawichhiatna te, chapona te, atna te hi chung thil sual zawng zawng te chu kawchhung atangin a lo chhuak a, mihring chu a ti bawlhhlawh thin. Kut sil lo a chaw ei hian mi a ti bawlhhlawh lo ve, tiin Isuan a sawi mai a ni zawk. Hei hian vawksa leh sa bawlhhlawh zawng zawng kha a tianglim tawh tih lam a kawk reng reng lo. Pathian thuriltu inti tam tak evangelist lar tak tak te hian heng hi a context ngaihtuah hauh lovin eitur tinreng ei a thiang tih lai ziak te te hian han la chhuak a. Bible in a ei thiang lo a tih te kha ei a thiang tawh tih nan an han sawi pawp pawp mai a. Nuihza siam nan te an han hmang a. Deu sawh tak mai ten nuihza siam nan hmangin an han sawi khum vel leh ta dah thin a. Ka lo ngaihthlak hian ka lo ṭim deuh uai uai thin. Pathian thuriltu der tam tak an lo la chhuak dawn tih te min ngaihtuah tir thin a ni. Chuvang chuan heng hi a awmzia kan hriat a ngai. Pawn lam atanga kan thil ei luh, ei tur tinreng kan ei mai hian Thlarau lam bawlhhlawhna a thlen pha lo, sakhaw thila bawlhhlawhna a thlen pha lo. A Lal Isua sawi bak deuh pawh han sawi zau deuh teh ang. Evi leh Adama kha tehkhin thu a lo la ta ila. Evi leh Adama te kha an ei leh inin a ti bawlhhlawh em? In ti teh ang. Pathianin huana thing tinreng leh thei tinreng, thingrah tinreng, theirah tinreng in ei thei e. Amah erawh chu huan laia mi erawh hi chu in ei tur ni lo, in ei chuan in thiang a ti ta. Chu chu Evi leh Adama khan an hre thap mai. Amah erawh chu ni dangah khan thlemtu a lo kal a, ei mah ula in thi dawn lo, a rawn ti ta a ni. In lo fing zawk dawn, amah in lo ang zawk ang tiin Pathianin a hre reng a, a phal lo mai mai a ni, ei rawh u a rawn ti ta. Tichuan Evi chuan a va lo a. A va ei ta ni kha. Engvangin nge ei? Ei mai la, ka thi lo ang tih a ring ta tlat. Tin, ei mi mit la tak niin a hria. Bible a ti kher kher. A rin ang chiah chuan a va ban ta dau dau mai a, a lo a, a ei ta a. A pasal pawh a pe an ei dun ta ni kha. Tichuan Pathianin kha veleh khan a bula awm a duh ta tlat lo. Pathian chatuan nunna zawmtu atan khan a duh tawh lo va, Eden huan atangin a hnawt chhuak a, an lo thi ta a nih kha. A nih leh kha chhia leh tha hriatna thei khan Evi leh Adama kha a va ti bawlhhlawh tihna a ni ang em? Ni lo ve. Kha kha chu an puma tla thla dai lenna a chhuak leh mai ang. A nih leh anmahni ti bawlhhlawhtu chu nge ni ta? Ka a chhuak a tih kha a ni. Ka a chhuak kha mi ti bawlhhlawhtu zawk a ni a ti. Enge a ni ka a chhuak a tih chu? Thinlung atangin ngaihtuahna sual lo chhuak a ni ti ta a ni. Chu chu mihring ti bawlhhlawhtu zawk alawm a ti ta a, Lal Isua kha. Kan Lal Isua hi maw a tawng sual ve ngai lo reng reng. Evi leh Adama khan thei an ei hma khan ei mah ila pawi lovang, kan thi lovang tih ngaihtuahna sual Pathian thu awi lohna thinlung kha an lo nei hmin der tawh. Pathian chuan ei su in ei chuan in thi ang a ti. Anni chuan ei mah ila pawi lovang kan thi lovang tih kha Evi rilru a lo awm daih tawh. Chu a ngaihtuahna thinlung lo chhuak ang chiah chuan a va lo a ei ta. A ei kha chu hnuhnung ber a ni. Kha thei khan amah a ti bawlhhlawh a ni lo a. Pathian thu awih lohna thinlung sual, ngaihtuahna sual, Pathian rin lohna sual khan Evi kha a ti bawlhhlawh ta a ni. Adam erawh kha chu bumin a awm lo va, amaherawh chu nupui thu zawmin a ei ve ta tho a. Kha Pathian thu aia a nupui thu a zawm duhna thinlung taka kha Adam a ti bawlhhlawh tu a va ni leh ta zel a ni chu. Mathai bung sawm pangain a lo sawi chu. Hei hi vawksa ei leh ei loh, sa bawlhhlawh leh bawlhhlawh lo, sa thiang leh thiang lo chungchang zirna a ni lo va, chaw thianghlim Farisai te ina chaw an ei a, kut an sil leh sil loh chungchang sawina kha a ni. Kut sil lo a chaw ei kha Farisai te ngaihdanah thlarau lam bawlhhlawhna, sakhaw thila bawlhhlawhna a ni. Chhandam loh nihna hialah an ngai. Chuvan an kut ngun tak an sil loh chuan an ei ngai lo a ti a nih kha. Chu chu thu rochhiah a ni, Pathian thu pek a ni lo. Lal Isua zirtirna a ni lo, thu rochhiah mai mai a ni. Chuvan Lal Isuan engah nge in thu rochhiah vanga Pathian thu pek in bawhchhiat a ti. Chuvang chuan ei tur tinreng ei a thiang tih kha a dik chiah. Ei tur tinreng hi a la thiang reng. Ei loh tur tinreng hi chu a la thiang chuang reng reng lo. Bible-ah vawi khat mah hei a thiang tawh e tiin a la awm lo reng reng. Petera inlarna lah kha sa chungchang tak tak a lo ni si lo a, hnam tin Lal Isua ringtu apiang te hi hnam thianghlim an lo ni thei vek, tumah thiang lo leh bawlhhlawh an awm lo tiin a lo ni daih si. Le, kha ti chin kha kan han sawi leh rih phawt anga hemi zawhah a dawt ka rawn sawi leh ang. Le mi thenkhatin Kolossa bung hnih thuah hian hriatthiam loh an lo nei leh ta, chuin zir leh lawk ang aw. Chuti chuan ei thu amaw, in thu amaw, kun ni thu amaw, thla thar thu amaw, chawl ni thu amaw, tuman sawi sel cheu suh se. Chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni, a tak erawh chu Krista ta a ni, tih hian an chhiar a. Hei, ei thiang lo awm tawh lo, thil lo thleng tur te hlim mai mai a ni, tiin engkim ei thei vek tawh vawksa pawh, sazu pawh, rul sa pawh ti zawngin ngaihdan an nei leh ta a ni. Amaherawh chu he lai thu hi thil lo thleng tur te hlim thla ei leh ina kha enge ni tih kan ngaihtuah ngai a ni. Heta thil lo thleng tur a tia hi things to come, thil lo thleng tur a tia hi enge ni tih kan hriat a ngai a. Chu thil lo thleng tur te lo entir tu hlim thla chu enge ni tih kan hriat leh a ngai a. Chu thil lo thleng tur te hlimthla ei leh in atana an lo hman thin kha enge ni tih kan hriat leh a ngai a ni. A context bawk kha kan ngaihtuah a ngai a, he bung hian enge sawi a tum, he pawla lehkha thin hian enge hriat tir a tum kan tih kha a ngai a ni. Tiang hian a tawi theng berin han sawi fiah dawn ta ila, he khawvel A Adama thlahte mihringte tlan tur hian Lal Isua Krista mihringah a lo char ngai a, chhandamna hna rawn thawh a ngai a. Chu chu kawng khat chauhin a thawk thei dawn lo a chhandam ka nih theihna tur hian Kraws a thih a ngai a, thlana phum a ngai a, thlana ta thawh leh a ngai a. Chu chauh chu a la tawk lo va, Pentecost ni Thlarau Thianghlim rawn leih buak a ngai. Chhandam kan nih theih nan Thlarau Thianghlim chenchilh kan ngai. Chu chauh chu tawk lo, vanah biak bukah Pa hmah min sawisaktu hna thawh te kha ngai. Chu mai tawk lo ah khawvel tawpa lo kal leh ah Jerusalem thar min hruai haw leh te kha ngai. Khang kha thil lo thleng tur Isua Krista rawngbawlna lo awm tur chu ni. Kraws a thi tur a nihna te kha thil lo thleng tur a ni. Thuthlungli hun lai khan Isua la thi lo. Chuvangin a la thi dawn a ni tih rinna avangin ran thisen a inthawi a ngai a. Chutah chuan Isua Krista chu sual nei lo a nih avang khan Isua entirtu hlimthla atana sa an lo hlan tura chu beram no hmelhem lo sawisel bo an hlan a ngai a ni. Tin, Isua taksa sual tel lo kan tana hlan tur kha thil lo thleng tura chu a ni a. Chumi lo entirtu atan chhang dawidim tel lo hlan a ngai. Chutiang zel chuan chu thil lo thleng turte lo entirtu ei leh in a chu Inthawina thil kha a ni ta, serh leh sang thil kha a ni ta. Chhangah pawh dawidim tel lo a ni anga, beram no a nih pawhin sawisel bo a ni tur a ni. Piang sual emaw ruh tliak emaw ke bai emaw kha hlan a thiang lo a ni. Chung sa chauh chu Isua Krista lo entirtu hlimthla, thil lo thleng turte hlimthla ei leh inah chuan an hmang ta. Tin, uaiin, grape tui, hin hmun li a thena hmun khat kha Isua thisen entirtuah khan an hlan tel bawk thin a ni. Tichuan, khang ei leh in te khan Lal Isua Kraws-a a thihna tur thil lo la awm tura kha an lo entir a ni, Isua taksa leh thisen, beram sa te, chhang dawidim tel lo te, grape tui sawr te khan, uaiin te khan kha kha a tawk lo a ni tur a ni, fermented a ni thei lo, Isua thisen entirtu atan khan. Aw le khang kha puithiam te chauhin an lo ei thin a, puithiam faten an ei thei a, puithiam fanu hnam dang pasal a nei ten an ei thiang lo. Khang inthawina thil reng reng a kha. A ei thiang mi an awm, mi bawlhhlawin an ei tur a ni lo, a ti a ni. Chung chu Kipakawi Bible bung leh chang ka rawn tah hman dawn lo a, ni dangah tul nih chuan ka rawn dah dawn nia. Tun tum atan chuan tikhan kan sawi pawr pawr reng kan hun kan hmang rei ta deuh va, khang ei leh in hlimthla an lo hman thinah khan vawksa kha Isua entirtu hlimthla vawikhat mah an hmang thei lo, an hmang ngai lo. Rul sa te, tangkawng te, ui sa te, sakei sa, sakawr sa te kha, kha thil lo thleng tur Lal Isua Krista Kraws a inhlanna lo awm tur lo entirtu Isua taksa leh thisen aiah khan khang kha an entirtu ah khan an hmang ve thei lo, sa bawlhhlawh kha hlimthla an ni phak lo. Beram zawng zawng pawh kha hlimthla an ni phak lo a, puithiamin Sawisel bo an rawn thlang chhuak a, chu chu tawngtai nain a lu chungah kun khan an tawngtai a, an hlan thianghlim chauh khan kha Krista taksa Kraws-a lo la thi tur, thil lo la thleng tura kha, kha beram an hlan bik te chauh khan a entir thei. Chhangah pawh an chhang siam zawng zawng khan Isua taksa a entir thei lova, chhang dawidim tel loh, chutah pawh a bik taka puithiam ten Biak buka an va hlan thianghlim. Khami an ei leh in chauh khan Lal Isua taksa a entir thei bik a ni. Hlimthla a tang thei a ni. Chhang zawng zawng kha hlimthla a ni lo. Vawiina kan alu ei, kan dal ei, kan mai an ei, kan anṭam ei, kan chawhmeh ei hian Isua a entir ve reng reng lo. Hlimthla an ni ve phak lo heng ho hi. Chuvang chuan hlimthla awmzia hi kan hriat a ngai a, thil lo thleng tur te hlim a tia kha kan hriat a ngai a. Enge khang lo thleng tura kha, lo la awm tura kha kan tih chuan Isua Krista Pathian Fapa kha beram no angin talh a la ni dawn. A taksa leh thisen kha kan tan a la hlan dawn. Chumi zarah chhandam kan ni dawn. Chu chu thil lo la thleng tur a ni, thuthlung lui hun lai khan. Khami lo entir tur khan a lo thlen hma khan Beram no pawi sawi lo, hmelhem lo khan lo hlan a, chhang dawidim tel lo an lo hlan a, uaiin la tawk ve lo, fermented ni lo a kha a thisen entir tu an lo hlan bawk a. Kha kha puithiam te leh an fate, Pathian mite khan an lo ei thin tur a ni. Amaherawhchu mi bawlhhlawh te, hnam dang pasal a nei te, ketliak te, mi buar te, tilmu keh te khan an ei thei lovang a ti ta a ni. Chu mi ei leh in chungchanga chu Kraws-a kan Lal Isua thihna thil lo la thleng tur lo entir lawktu ei leh in hlimthla an lo ni ta a ni. Kolossa bung hniai hian Lal Isua Krista kha tak takin Kraws-ah a lo thih tawh si chuan khang thil lo la thleng tur entirna atana kutna atana lo hlan thin chhang dawidim tel lo te, beram no an lo talh thin te kha a ngai ta lo ve. Uaiin hin hmun li thana hmun khat lo hlan thin te kha a ngai ta lo ve. Khang ei leh in chungchanga lo inhnial buai kha tul tawh lo ve. Khang kha thil lo thleng tur te hlimthla mai kha nia tak Krista ta a ni tawh e. Krista taksa leh thisen kan ei a kan in hi tawk e tih kha Paul an sawi tum kha lo ni ta. Chu Krista taksa leh thisen kan ei dana chu a literal a Isua taksa tak tak leh a thisen tak tak va ei a va in ni lovin a thu tak a Bible zirtirna thu kan lo rin a. kan lo nunpui a kan lo zawm hian khami entin atana chhang dawidim tel lo a siam sacrament kan lo ei a, uaiin um tawk ni lo kan lo in hian Isua taksa leh thisen kan ring a ni tih kan lantirna lo ni ve leh ta. A tak taka beram talh kha ngai tawh lo, beram tak Isua thi tawh e tihna kha a ni. Chuvangin Kolosa bung hnia ei thuam a in thuam aw, tuman sawisel cheu suh se, chung chu thil lo thleng tur te hlim a ni a ti a kha. Kha thil lo thleng tur te hlim thla atana an lo hman ei leh in a kha chu beram no sawisel bo, chhangdawi dim tel lo, uaiin pawh a tawk ve lo, biakbuk an lo hlan te a khan Isua taksa leh thisen a lo entir a. Khami ei thei leh thei lo awm awm a kha a tul tawh lo ve, khang kha a ngai tawh lo ve tihna chauh a ni a. Heng vawksa leh thil tenawm ei a thiang ta, hlimthla mai mai ni khang kha chu tih khan a kawk lo. Vawksa te hi hlimthla an tel ve lo. Sa bawlhhlawh reng reng kha hlimthla khan an tel lo. Chuvain kha hlimthla ei leh in thiang leh thiang lo a ei thiang leh ei thiang lo lo awm vel a kha. Puithiam fanu pawh ni se hnam dang pasal a neiin a ei ve thei lo lo tih te leh piangsual te leh mi bawrh te leh til mu keiin a ei ve thei lo han tih vel bawr a kha a ngai tawh lo tuman sawisel cheu suh se. Khatiang ei leh in a kha a la tul a tiin tuman rawn zirtir buai cheu suh se. Isua Krista Kraws ah thi a biakin puan zar a thler tawh a, inthawina leh thil hlan a bang tawh. Kan sual tana thil hlan Krista chu takin hlanin a awm tawh. Kan kal hlen kuhna tur chu an talh tawh e Isua kha. A ti na a ni. Chuvangin hei hi vawksa ei leh ei loh lam reng reng a kawk lo a, chengkawl sak ai ei lam reng reng a kawk lo. Krista inhlanna lo la awm tur lo la thleng tur entirtu atana Beram, sawisel bo san hlan, chhangdawidim tel lo an hlan, Uaiin tawk lo an hlan te kha a ngai tawh lo ve, hlimthla mai nia khang kha chu. A tak a lo thlen tawh chuan hlimthla zawng zawng a bo tawh e a tihna lam a ni zawk tih hi kan hriat a tha a ni. Chuan Pathian thu hi a context han zir a, a bung pumpuiin enge sawi tum, a historical background atanga a bung hmasa lam leh bung hnu lam leh tuna bung kan chhui mek hian enge sawi tih han en hian a lo fiah em em mai a. Chuvangin heng chanchin kan han hriat hian vawksa ei leh ei loh lam kha a lo ni reng reng lo tih kha a chiang em em a. Pathian thu hi a danglam ngai lo a, thuthlung hlui hun laia hrisel lo a kha thuthlung thar hunah a hrisel ta tih a awm chuang lo a, thuthlung hlui hun laia thiang lo a kha thuthlung thar hunah a thiang ta tihna a ni reng reng lo. Thuthlung hlui hunah hrisel a pawimawh a, thianghlim a pawimawh ang bawkin Thuthlung thar hunah pawh hrisel a la ngai a, thianghlim a la ngai. Chuvain heng Bible a sa bawlhhlawh a tih ho reng reng hi hriselna atana tha pakhat mah an awm lo a ni. Ei aiin ei loh kha a tha zawk a. Tin, a sa thianghlim hrim hrim a pawh hi kan lo pian thar tawh hnuah chuan ei aiin ei loh a tha, vegetarian, sa tel lo chaw hi kan mamawh ber a lo ni zawk. Pathianin a tira mihring a siam tirh khan an chaw tan sa pem kha pe lo. Sa tel lo. Theirah a nia hnuah sual an tlung hnuah thlai a pe chauh a ni. Tui len hnuah sai a phal sak chauh zawk a nia. Tichuan mihring dam chhung kha a lo chhe tial tial, a lo hniam tial tial, mihring pawn lo te tial tial a. Tichuan chhandam ngai misual kan lo ni ta. Lal Isua Kristan Kraws ah min rawn tlan hian kan lo pian thar ve leh Krista thinlung ang kha kan lo pu thar ve leh ta. Mihring thar thutak felna leh thianghlimna Pathian anga siam khan inthuam ro ti ta. Chuan Petera bung khat chang 15 inhriat lo laiin hmanlai chakna te ngawm tawh lovin a kotu chu thianghlim angin nangni pawhin chet zia zawng zawngah lo thianghlim zawk tawh ro u. Nangni inthianghlim tur a ni, kei ka thianghlim si a tih ziak a nih kha tiin Leviticus bung 11 chang 44 mi kha rawn kuat ta a. Chuvang chuan kan lo pian thar hian Pathianin bawlhhlawh a tih apiang te kha kan lo bansan leh ta, zu te pawh kan lo bansan ta, meizial te pawh kan lo bansan ta, sa bawlhhlawh pawh kan lo bansan leh ta, a thianghlim chauh kan lo ei ta. Mahse Krista anna kan thianghlimna lamah kan thang lian tial tial a, sa reng reng ei lohna kan lut leng a, Eden nun lamah khan Bawhchhiat hmaa, sual hmaa, an nun thianghlim lamah khan kan thang chho leh vek dawn a ni. Amen. Chuvangin Isua Krista ringa piantharna hi thil bawlhhlawh tinreng ei duak duakna lam a kawk lo. Meizial zu khuk lui lui lam a kawk tawh lo. Sa bawlhhlawh ei duak duak lam kha a kawk lo piantharna dik chuan. Eden huana thil bawlhhlawh pakhat mah an ei ngai lohna nun, thianghlim leh tha famkim nun lamah khan ni tinin siamtu an pui anga siam thar kan thang lian chho deuh deuh a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni tih chin kha tun kan lesson kan Bible study atan ni se Lalpanin zavaiin hriatthiam a thinlung neih tir vek cheu rawh se. Amen.